Ole H&D Enterprise Mizovar zone channel chuan kan lo lom le chawa hei zanin a hianin tun video a hianin scope set dan dik tika video tharlam kan ron da le dona chumi kan ti ma chuan kan video masalam gm tem hemi silai kan an box khanin a voice kha a zoi lu tuk kan ron ti thina chumi chu kan nu zd wang chia hianin alo share hei mic thatok tak mai min pe a min present ani chu chu chuan hei mic thar ne video kan ron da dona a sound po clear thato tura kan nga ya a that le that lo kha viewer ten comment lama khan lo soi le taula tin video hi kan tingai chi alowa in du thu sam lo chuan soi hre lo la advice khan min pe zelu la lom takin ke chong an pom zelanga ma son nan man kan tum zel do ni e kan ti dik lo lai te kan ti fam ki lo lai te kha e min lo hri zel taula ti kha kan soi ma sadu ani chu chuanin scope fit dan dik kan ti chuanin hei silai nei tam tak kan noma silai nei tharte scope nei tharte kan nom zela scope fit dan hi ulukanga emema scope kan fit dan hian scope kan man anom le anom lo kha a hril thui ve emema chuwang chuan scope kan leya kan nei ni chuan nuam taka man dan dik ka fit dan dik kha a kan hriat thei chin chin kha karon ti dona mol mang theiang berin a hriat nuam thei turang berin ron ti kan tum don ta ni ti hianin scope mount ni kan fit ta scope mount ni scope kil mai scope kan mi mount ni kan kil ta ni ama sabera chuan scope mount na hi hemi amount na hi a ke a hi hei hi akil na lampang hi ai hoi dan zong hi ai nang ve ve turania akil nei pakhat dinglama pakhat veilama awm turani lawa akil na hi a hoi dan zong veilama om chon veilama ma dinglama om chon dinglama om zel turani chuti ni lawa akil na hi ai kokala om chuan aka hi left emo right lama emo awm char char duwa aka diklo an lo tu thina hemi hi keima bi ka po complain ka dong thina chu dora te poron kala kanina te poron kal thina kha chu kalo siam thak sak mai thina khatiang ron kal boi kher ngai lo khanin mani na ti dik thei vekani ti kha kan soi du boka tin khami ake a scope ma fit dan chu ti khan lo zo ta se fit dan ti ka chon ti ha lo ni ta phosela scope kan an hlang ta ni ti hian scope kan an hlanga ti hian khan bi ta ni kan mitlama hian ti hian kan bi ta ti hian tam tak chuan ti hian an mit mil mil lawem po chut lawin ti hian an hlang top ta an wa ve top mani khatiang top kha chuan mani mit milani si lo kha chuan bi a har thin ta ti hian keima hian keima mit milin ka ti don chuan hetia ka ti chuan ka hmu thei lo ta ni hei hi tia ka ti chuan a lang bial pap thei lo ta hetia vakun hna hi angai ta chutiang tu chuan ti hian kan ti chin ta keima na ka side ka man thiam dan bera hetia ka ti khan scope hetia ka po nun thra thi ngai ta ni hetia ka po nun thra thian target ta kha ava bial ta pap ta a thena chuan silai man dan inang lawa silai thlek dan te hum dan te aloi nang lawa kamit milaka ti kha thena chuan in hetia da te lo ngai mai theya hetia kun ma hret te po lo ngai mai thei kha chu I kanwa boipui tur ni lawa kan silai a kan scope man tur ni chuan keima ni na kan mit mil thapin ti hian khan binga target ka hetia kun va bi ngai lo hetia thlek po ngai lo turin ti hian normal taka kan tina dik thei tur hian ti hian scope hemi scope hi kan potol mai tur ani ti hian chu ti chuan in scope man kan nuam em ta chuan aran po kan rang ta target tin target kan va en po khan kan va mual chat thei ta scope pakha nganiang tam tak chuan in scope man chu zon angai thin an tia target ka mulok thei thin lo an ti thina chuwang chuan khatiang problem an nei wang kha nia tuna karon soyanga an mani mit mila uluk taka muang changa an fit chuan khatiang problem kha an nei ngai lowang ti kha kan soi duwa ole khati zong kha scope fit dan karon soi thei chu ni phosela chuan chumi baka chuan video engemaw kan tana tangkai tur silai lom tan tangkai tur ang chi kha request
in nei chuan comment lama te khan ron soi tau la ron ti zel kan tuma kan thei chin le kan hria tang chin khan chu ron bedo ron ti chhuah zel kan tum dawn ani chuan viewer te kha like le subscribe le comment kha min lo pek sak ram turin kan ngen chowa min lo share sak bokula ti kha kan ngen tel bok du chowa like le subscribe patam khan video thar ron da te kha a phurom thina a chagum thina like te subscribe te comment te om that lo chuan in ron ti chun zom zel hi a phurom lo ve thina keimani tan pon like le comment te subscribe te om khan tran kan la ve zel ani ti kha kan soi duwa khalamate khan tran min lo lak pui turin kan som mol cheu ni e khati song kha kan tun kan video chuan ni phot mai te se bye bye